Goes a little something like. Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. In tan video thar video tawi te nen ka rawn kir leh ta. Kan tunlai news te hian mipui te hi min thawng thei khawp mai a, a then an thi a, a then an lo inkap hlum a, a then in phuba lak chungchang an buaipui laiin tunah neih in angin nei thar an lo awm leh ta. Kum sanghnih sawmhnia Thailand rama huaihawt Miss Grand International, MGI, tia an sawi mai thin a, contestant chhe lo tak pahnih, Argentina ram aiawha chhuak Mariana Varela leh Puerto Rico ram aiawha chhuak Fabiola Valentin te chuan an Instagram kaltlangin an inneih tur thu an rawn puang thut mai a, tunah tak phei hi chuanin an inneih fel daih tawh a ni. He news hi chu mipa ho tan a hrilhhai thlak leh zual duh khawp ang, nula pangngai emaw tia an nupui ni thei tura lo suang tuah thin tute tan phei chuanin pawm thiam a har leh zual mai thei ni. Mariana leh Fabiola te hi kum sanghnih 20 khan Thailand ah Miss thlanna an neihna a vawi khat nan an intawng ve chauh a, an inhre ve chauh. Mahse an vawi khat inbiakna atangin an innel chho nghal em em mai a, an inkawm thei phian a. Then hrang theih tawh loh khawpa inngaina tiin khatih laia contestant dangte ho pawh khan an pahnih chungchang hi an sawi hial a ni. Mahse inngaihzawnna lampang ang zawnga induhtawnna ang kha a ni tih reng an hrethiam lo va, hmeichhia leh hmeichhe inkara inngainatna satliah ang kha emaw an lo ti ve tho a ni. Chumi chum chuanin an pahnih hian top ten ah an lang ve ve leh nghal a, mahse an chak zo lo ve ve thung. Anni pahnih hi an inthup thei viau a, an inthup thiam viau bawk a ni awm e. Miin inkawm ngaihsat leh emaw ti char char thei tur khawpin an inthup thiam a, tuman an inngaizawng a ni tih reng an ring pha lo. Anmahni pawh hian sawi chhuah tul an ti lo bawk a, an inlaichinna chu midangin an hriatpui ve kher a tulna an hre lo. An innei dawn tih Instagram Reels kaltlanga an rawn puanna kha a vawikhatna atana an inkara thil thleng dik tak an rawn sawi chhuahna a ni a. An chhungte leh thian tha zual te mi tlem te bakin an inkara thil thleng hi an hriatpui bik lo a ni awm e. Anni pahnih hi October ni 28 khanin inneihna ceremony pangngai tak nen an innei fel thlap tawh a, tin an in propose ve thlap bawk a. Puerto Rico a court house kawtah anni pahnih hi ding dunin an in kiss lai thlalak te pawh an rawn post bawk a, court house ah ngei dan ang thlapin an innei a ni. Puerto Rico ah hi chuanin neih in ang inneih hi an phal a, anni tan chuanin thil mak leh dan kalh thil a ni ve lem lo, miin an lawmpui hle zawk a ni. Puerto Rico ah hian kum 2015 atang khan neih in ang inneih hi an lo remti tawh a, danin a lo phalsak tawh a, chu chu tunah pawh hianin an la kalpui zel a ni. Chuvangin Mariana leh Fabiola te hi dan ang thlapin nupa ni lovin nu nu an ni ve ta tihna a nih chu. An inkar thu hi Fabiola zawk hianin Instagram kaltlangin a rawn sawi chiang hmasa a, Spanish-in thu a rawn ziak. An inneih ni tur hi a rawn sawi nghal bawk a, tin video tawi te an rawn post tel bawk a, romantic tak taka an awm dun lai te, vaukam vela an leng dun lai te, an inkuah lai vel te, inneih tura an insawm lai vel te a rawn tarlang tel a ni. Chu video pawh chu a viral nghe nghe a, reilote chhungin million thum chuangin an en hman a, nuaih thum dawnin an like sak tawh bawk a ni. An ram lama mite ve ve an milarpui thenkhat pawhin an lawmpuina thu an rawn post nasa hlawm a, tin an followers te leh internet user tam zawkin an lawmpui a, chutih rualin sel pawl leh thil tha lo tak a ni ti pawl pawh an awm tho bawk a ni. Thulakna thenkhatin an tarlan dan chuan Fabiola leh Mariana te hi an inngaizawng har lo an ti a, sawi tawh angin kum 2020 a beauty contest Thailand a an huaihawt ta atanga inhre chauh kha ni mah se kum hnih chu an inngaizawng tling ve deuh tawh a ni. Chuvangin an inhriat tir atanga reilote hnuah an inngaizawng nghal ang vel a ni. Instagram velah pawh an thlalak hi chu an post dun fo tawh a, mahse tumahin inngaihzawnna lam hawi zawng ang khan an lo thlir sak ngai lem lo va, caption vel pawh an bei thlum thei viau a, tin an zin dunna vel te, chawlh hmanga hun an hman dunna vel te pawh an rawn post thin a, story velah te pawh an post tam tawh, tin thuthlum tak tak te nen an rawn post thin kha a ni a. Couple zawk an ni tih hi rinthiam theih turin an fans te pawh hint an lo pe fo tawh ni awm a, mahse best friend ang zawngin an lo ngaihsak thin a ni. Mahse a awm lo chuang lo ve, hmeichhia hi chu kan dan hi a dang ve deuh a. Kan thian tha deuh te, kan ngainat deuh te hi ka duh nu, ka hmangaih nu te hi kan han ti thin a. Mipa leh mipa inkawm ngaih lutuk ang hi chu zawng a tih an inti thin ang deuh kha a ni a. Mahse khatiang kha chu inngainat leh lutuk vang te, innel lutuk avang te zawka kan inkauh thin dan ang zawk kha a ni a. Chutia kawi zawng ang kha a ni lova, khatiang kha chu inhriatthiam ve tho ka ring. Chu chu thil awm dan nih thin avangin an ni pahnih pawh hi thuthlum tak tak nena an han in post dun te hianin mi in best friend ang zawng khan an lo thlir sak a, inngaihzawnna lampang ang hawi zawng khanin a ngaihna kha an hre lo hrim hrim a, rin ngaihna kha an hre lo hrim hrim a ni. Hint te pawh rawn pe ve thin mahse tuman an man pha lo a ni. An pahnih hianin sawi tawh angin kum hnih chuang vel chu an lo inngaizawng ve tawh a, an chhungte ve ve pawhin an remti vek a. Marianai ram Argentina ah pawh hianin neih in ang inneih hi an phal bawk a, engmah a puihna an hre lo. Tin hmani lawk atang pawh khan Mexico ramah pawh neih in ang inneih hi an lo phalsak tawh a. Tin tunah hianin sawi leh ta mai mai la, ram 30 chuangah hetiang anga inneihna hi danin a lo phal tawh a ni. Kan rapthlak chho viau dawn niin a lang. Mariana leh Fabiola te hi an la upa viau lova, Mariana zawk hi kum 26 mi a ni a, Fabiola hi kum 22 chauh a la ni. An nula chho dawn chauh ang a la ni a, an uiawm dun khawp mai. An pahnih hian modelling lam an ti chho ve ve a, career tha tak an nei thung. Kum 2020 a an pahnih an tel dunna Miss thlanna khan pakhatna dinhmun erawh an hauh pha lo ve ve. Mariana zawk hi chu kum 2016 a Miss Universe Argentina ni thei tura inziak lut ve tawh a lo ni a, mahse thlan a ni ta lo a ni. Mariana hi an pahnih inkarah hianin mipa chan chang deuh hlek zawk a nih hmel a, a upa zawk a lo ni ve bawk a. Mariana hi a hma chang daih tawhin hmeichhe ngaihzawn pawi ti lem lo ang kha a ni hrim hrim a. Tin amahna sawi dan chuanin, Ka tel lai chang tawh hian hmeichhia, mipa tih ang zawnga inthliarna ang hi ka tawng nasa tawh a. Hmeichhia ka nihna avanga intih duhdahna ang te pawh ka lo tawng tawh a. Chuvangin gender equality hi ka ngai pawimawh hle a, gender abuse lo paltlang tawh ka ni bawk a. Hetiang lampang hianin min hneh hle a ni tiin a lo sawi tawh. Tin amah hi Kristian sakhaw bel a ni a, Kristian inti a ni bawk. A nupui ni ta Fabiola pawh hi Kristian inti tho a ni a. Fabiola pawh hi tunah hian modelling lampang hi a chhunzawm zel a. Brand hrang hrang a thawhpui a, Major Model Management leh The Source Model enkawlna hnuaiah a awm kawp ve ve a ni. Beauty contest hrang hrangah a la tel chhunzawm ve zel dawn tho a ni. Tin a hma pawhin beauty contest lamah hianin a tel zing ve tawh a, mahse pakhatna dinhmun erawh a hauh khat ve khawp mai. Awle, kha kha Miss Argentina leh Puerto Rico Miss lo ni ve tawh. Mariana leh Fabiola te pahnih inneih chungchang ka rawn sawi theih chu a ni a, neih in ang, innei thar tia an sawi te kha an ni a. Awle, thlir tute in zuvai chunga lawmthu ka sawi leh a, video thar nen ka lo kir leh hun min lo nghak leh dawn nia.